Pathian thu i lo ngaithla ang u. Korinth thawnkhat Bungkua chang 25 leh 26 thu lo chhiar hmasa ila. Tin, intihsiakna te chuan a bei tal tal apiang chu engkimah an insum thin a ni. Anni zawngin Lallukhum chhe thei hmu turin an bei a, keini erawh chuan Lallukhum chhe thei lo hmu turin. Chutichuan tiam chin lam panin ka tlan ngat ngat a ni. Boruak mai hnek lovin mahni ka inhnek zawk thin. Philippi bungthum chang 12 atanga 16 zovin lo ngaithla leh ila. Thu lar tak bawk a ni a, tiam chin lam pan a tlan. Hmu tawh reng inti ka ni lova, famkim tawh reng inti pawh ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah law maw? tiin a umin ka um zawk a ni. Unaute u, manah ka inngai lo. Amaherawhchu he thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama thil awmte chu theihnghilhin, hma lama thil awmte chu banin, Krista Isua Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan tal tal a ni. Chutichuan puitling apiang chutiang rilru puin i awm ang u. Tin, eng kawngah pawh rilru danglam pu in lo nih chuan chu pawh chu Pathianin a la hriattir ang che u. Eng pawh ni sela Kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u. Tun huna kan thupui tur hi hma lam pan tih a ni a. Tuna kan Bible chang han chhiarah pawh khan kan hawi tur lam chu hriat fu in ka ring a. Paula thusawi kan la uar hle dawn a. A umin ka um zawk a ni tih te, pan tal tal a ni tih te, fan fan a ni tih te, hram hram tih te Paula hian a uar hle mai a, ringtu kawnga a kalna ah hian. Chuvangin hma lam pan kan han tih ah hian Paula zia, Paula tih dan ang hi kan sawi tam hle dawn a ni. Kan hriat theuh angin damlo kan kan fo va, tin kan damlo ve fo bawk a, engtin nge in damlo chuan an tih a, a a ngai a ni han tih hi chuan an hniam hret hret a ni. Damlo a kha ngai reng anga a awm chuan dam lam pan lo a nih chuan a hniam hret hret tihna ang a ni a. Chumi kan sawi chhan tak pawh ringtu nunah hian mimal tinte pawh han inngaihtuah ta ila, ngaiawh a kan inhriat hian ringtu nun kawngah khan kan lo tla hniam hret hret a ni tih hi pawm ngam phawt mai ila. Chuvangin hmalam pan tura kan thupuina mi a zirtir hlawhtlin theihna tur chuan hmalam pan ngai kan ni tih a hi Mahni theuhah rilru a kan lo in exam a, kei hi enge ka dinhmun aw, ka hniam hret hret a ni awm mang e tih te pawh in ngaihtuah thleng phal ila tih lai kha kan sawi hmasa duh a. Hmalam panna tur hian kawng tam tak sawi tur a awm ang a, tlem azawng han sawi den den kan tum a ni a. Pakhatna chuan Danglam ngam a ngai. Hmalam pan tur hian danglam ngam a ngai tlat. Rawm bung 12 chang hniha Tirhkoh Paula'n he khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawm tlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u a tih chiah pawh hi Rilru thar kan put a, he khawvel dan anga awm lova Pathian duhzawng anga awm tur kha chuan kan danglam ngam, khawvel laka kan danglam ngam a ngai a. Hemi thu ringawt pawh hi thui tak sawi tur a awm a, marawh chu danglam ngam ang u tih lai hi ni phawt mai sela, kan tel ve na awm lem lova kan tel loh ngam a ngai a. Chung anga chu kan kalsan tawh nun hlui ah khan kal leh chakna, tih leh chakna, awm leh chakna, ngaihthlak leh chakna, hmuh leh chakna khatiang tam tak lakah khan kan danglam a ngai a. Khawvel hi a ngai rengin a kal dawn a, amaherawhchu ringtute erawh hi chu nun thar kan han nei a, Lal Isua Krista hnung kan zui hian kan danglam ngam a ngai a, kan sawi duh thin te sawi tawh loh ngam a ngai a, kan ei kan in duh zawng thin te duh zawn tawh lohna kalsan a ngai a, kan danglam ngam hi a ngai em em a ni. E, thalai tam tak phei chu han pian thar hian kan thian hlui te lak atanga han inlak hran, kan duhzawng a lo hran tak avanga danglamna lai tak a kha zah ah te kan neih thin a, tlawm thlak ah te kan neih thin a, vei takah min tih te kan hlau thin a, chu chuan hmalam panna kawngah min ti thuan awp thei a ni. Chuvangin danglam ngam hi Hmalam panna tur atan a pawimawh em em a ni. A dawt lehah chuan beih hram hram a ngai ni chin a kan sawi ang khan ringtu kalkawnga kan han kal hian beih hram hram a ngai. Intihsiakna beitute chuan engkimah an insum thin a. Nichina Korinth thawnkhat bungkuaah khan chung ang te pawh chu Lallukhum chhe thei mai An lawmman a kha chhe thei mai te, ei zawh mai theih te a ni a. Chanchinbu a vawikhat hming han lan mai te pawh ropui hle a ngaihna chumi tur ringawt pawh chuan engkimah an insum thin a ni. Keini erawh chu Paul a sawi angin la lukhum chhe thei lo. Chumi atana ringtu nunah hian kal mek kan ni a, chuvangin keini erawh chuan la lukhum chhe thei lo hmu turin tiam chin lam chu ka pan ngat ngat a ni, chumi zawng chumi hawi zawng chuan ka tlan ngat ngat a ni, Paul-a'n a ti mai a ni. Chuvangin Nunna lal lukhum chhe thei lo. Chumi beisei chuan ringtu nun hi kan kal mek a ni. Chumi chang tur chuan kan kal mek a ni. Timothea thawnkhat bungli chang sawmah Pathian nung chu kan rin avangin kan thawk rim a, kan bei hram hram a ni. Kan rinna hi Pathian nung a ni a, Lal lukhum chhe thei lo min petu tur chu kan rin avangin kan thawk rim a, rim takin kan thawk a, kan bei hram hram a ni. Pei lo chung chung pawhin, chak lo chung chung pawhin hahthlak hle mah se, ninawm hle angin lang thin mah sela, hmalam panna Nun hi chuan a ti hram hram tur a ni a, chu chu kan zir chhuah atan a pawimawh em em a ni. Van thumna thlenga lak chhoh ni tawh Paula hian thil hi a sawi nasa khawp mai a, Philippi bung thum chang sawm pahniah khan hmu tawh reng inti ka ni lova, famkim tawh reng inti pawh ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw? tiin a umin ka um zawk a ni, a ti hial a. Keini ho erawh chu dik tak chuan kan han harh thar a, a famkim ta vek ang a, duh duh a awm thei ang deuhah te kan han inngai mai thin a. Pathianin a a pawl reng, Pathianin a a tih chak nun zawng zawng pawh ka nun hi Krista a ni, nun hi Krista a ni Ti tawp tu pawhin famkim tawh ka inti reng reng lo, ka hmuh tawhna hi ka chhuang hauh lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw? Tiin a umin ka um zawk a ni, a la ti hram hram a ni. 22. October thla ah khan Hortoki Kohhranah camp kan nei a. Hortoki khuaah chuan Gilgal Kohhran leh Hortoki Kohhran kha a awm a. An Kohhran pahnih infin khan camp an buatsaih a. Chutah chuan keini team te min han sawm ve a. Chuta ka thusawi pakhat chu vawiin hian han sawi chhuah leh tun hunah hian han sawi chhuah leh kan duh chu hei hi a ni a. Lal Isua kan rin avanga Chhandamna kan lo channa hi khawngaihna vang liau liau a ni a, amaherawh chu Keini ho hi chuan chu chhandamna chu a thawh a kan thawh chhuah tur anga ngai ila, theihtawpin bei ila, khawngaihna a nih zia hi chu kan chiang telh telh ang tiin ka sawi a. Chu chuan khawngaihna avang a ni lo kan thawh chhuah tur a ni Tih lai angin kan sawi a ni chuang lo va, khawngaihna a ni tih hre reng mah ila, chu khawngaihna avang liau liau va he chhandamna Pathian thil thlawn pek kan chana hi kan la zam lutuk thin a, heti hian awm ila min khawngaih leh mai ang, chutia ka awm pawh chuan min khawngaih leh mai ang, khawngaihna Pathian alawm Tih puat puat hian hmalam panna kawngah min ti thuan awp thin a, chuvangin khawngaihna ni chung chung hian a thawh a kan thawh chhuah tur ang hian ngai ila, bei hram hram ila, tlan ngat ngat ila, bei fan fan ila, Pathian khawngaihna thuk ziah hi chu kan hmu chhuak telh telh dawn chauh a ni tihna a ni a. Camper zingah patling pakhat hian Kan inkhawm ban khan mi rawn pan ve vang vang a, E, khatlai sawi dan anga kha mi sawi dan chu a ang lo viau na a, khatiang khan sawi zel teh, ringtu nun atan hian kan mamawh tlat a ni. Hei, kemah te kan lut fo a, kan piang thar a, a, enge ni Pathian khawngaihna, Pathian khawngaihna kan tia a, engkim mai ka sual chung chung hian kan tia, sual zel theihna emaw kan ti a, Chuvangin, tuna sawi ang ki kha ringtu nun kal zelah a tha tlatin ka hria thei a, maherawh chu kan sawi zauh zauh a, kan sawi fo hran lem lo va khatiang ang zawng hrim hrim kha chuan a pathumnaah chuan kohhran belh tlat tur, hmalam pan tur hian kohhran hi belh tlat mai tur a ni. Hei hi uar taka kan sawi thin a nia, sawi pawh a ngai khawp mai a, kohhran hi mi tam takin Pawl eng emaw ni tuten emaw an din emaw tih ang velah hian kan ngai tlat. Hei Mizoramah te a in a khawi khawvel pumpuiah pawh a ni, pawl a tam hle mai a, NGO te kan tih a pawl hrang hrang. Mahse Kohhran hi chu chutiang ang pawl nen chuan ngaihfin tur a ni lo. Krista taksa a ni. Efesi bungkhat chang 23 ah Krista taksa Kohhran ah hian nghet taka awm tur a ni tawp mai a ni. Kohhran tih hrim hrimah hian eh sawi thui deuh pawh chak awm khawp mai. Kohhran nia inhre ve, Kohhran pawla tel ve nia inhria, mahsela Bible rinchhan chuang lova an hotu pa emaw an hotu nu in emaw nia a ngaihdan dan a sawi anga kal mai mai khatiang ang pawl Kohhran inti ve deuh tho kha an awm a ni. Hmaerawh chu chung lakah chuan fimkhur tur a ni. Pathian Kohhran, Bible a innghat, Bible duh dan anga khami zirtirna anga kal Kohhranah hian rinna kawnga hma lam pan zel tur chuan nghet taka tel a, Kohhran thil tih zawng zawngah kan tel ve vek hman lo emaw kan thei lo emaw a ni maithei. Amaherawh chu Kohhran hi Krista taksa a ni a, a do zawng emaw, a er zawng emaw, a hrethiam lo zawng emaw, a ti tau zawng emaw awm anga kan kal chuan rinna kalkawngah hmalam kan pan thei dawn lo a ni. Hmanlai atangin Gnostic zirtirna te Kohhran ho zingah te a lo lut ve fo mai. Chung ang zawng zawngah chuan Tirhkoh Paula bawk hian Philippi bungthum chang 86 le 19 ah khan mi tam tak an kal a, chu mite chu Krista kraws hmelma an ni. Chung mite tawpna chu chhe tak a ni, a ti mai a ni. Chuvangin Thlarau a piangthar nia inhria, van nun chang tawh hial a inhria, Thlarau khawvela vanram kai tum si he Pathian Kohhran Hmuh theih Kohhran, leia Kohhran, Krista taksa a nghet si lo tan kha chuan hmalam pan kha a huphawrhawm em em a ni. A palina chuan an ti leh puat zel ila, Mimala Pathian biakna, private devotion an tia, Mimala Pathian biakna. A huho a Pathian biakna hi Mizo Kristian ten Kan thiam khawp a, hun kan ngah a, a hmun pawh kan ngah a, kan be zing bawk a. A huama Pathian biakna hi a tha a ni. Chung angah chuan Bible te enge ni kan zir ho va, Pathian thu kan ngaithla a, fak hla hmangin Pathian te kan chawi mawi a, a ropui a ni. Amaherawh chu heng kan tih ang hi kan ti zel ang. Chu mai ni lovin kan thlan zelna tur, hmalam kan pan zelna turah hi chuan mimala Pathian biakna, mahni chauh pawha Pathian biaka hi kan uar deuh deuh a ngai khawp mai a ni. Hei hi a sawi tam hle atan pawh a tha khawp mai a. Mimala Pathian biakna langsar tak, kan sawi zin tak, kan ngaihthlak fo tho a kha han sawi nawn leh kan duh chu tawngtai te. Tawngtai nasa hle mai thin a, Mizo Kristian te a dik a ni. Pathian biakna a ni. A huaua Pathian kan biakna mai ni lovah hian, a huaua kan tawngtaina mai ni lovah hian mahni chauha mimala Pathian biakna tak tak, Pathian nena inpawlna tak tak hemi hi kan neih tam a ngai em em a. Lal Isua kha tawngtai nasa khawp mai. Luka bung 22 chang 41 ah chuan A kal hrang a, a thingthi a, a tawngtai a tih kan hmu a. Tin, Marka bungruk chang 46 ah anni chu a tin tir hnu chuan amah chauhin tlangah a kal a, a tawngtai a tih te kan hmu a. Tin, chung lo pawh chu tam tak Lal Isua hi a fal a tawngtai uar em em mai a ni a. Ani tih dan zuiin Mimal mahni chauh a tumah dip lova Pathian biakna, lawmthu sawiina te, kan mimal nun harsatna te, chhungkuaina eng nge ni kan kal zelna tura inhlanna chung anga chu midang zinga va sawi puat puat rem lo, sual thupa chawina chi te pawh aniang mimala Pathian biakna hi kan uar deuh deuh a ngai a. Ni khatah vawi thum tal hetiang hi nei thei ila chu keimahni nunah pawh chak anga ai tam lo nei tawh reng pawh kan awm thei a, hmalam pan zela kan kalna turah hian Mimala Pathian dawrna, Pathian biakna kan uar deuh deuh a ngai hle a ni. Tin, Bible ngainat Pathian thu chhiar uar i ti mai ang. Kohhran thurin number pakhatnaah chuan thuthlung hlui leh thuthlung thar bu te hi Pathian thu a ni a, heng chauh hi rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo a ni, a ti tawp mai a ni. Chumi thurin bu, Bible thu, Pathian thu, Pathian thawkkhum kan Bible hi Ngainatna chang kan hre tawk lo hle a, chhiar tam a tha a. Hei tunlaiah phei chuan a hmun tin maiah inti mai ten keini veng angah te pawh Bible bu pumpui lo ziak chhuak tawh te, a kut lehlam zung tangin a daih mang loh te tuna ziak mek te pawh mi engemaw zat an awm a, a lawmawm hle mai. Chung ang chu kan ti ve thei chiah loh a nih pawhin nikhatah hian tlem tal chhiar tum ila. Bible chhiar miah loh hian nileng hian awm tum lo hrim hrim mai ila, chu chuanin kan hriat loh lai pawhin kan chhinchhiah lo emaw kan tih pawh kha hun takah Pathianin keimahni nun min kaihhruai nan pawh a hmang fo thin a, a hmang zel ang tih ring tlat ila. Tin, engkimah Thil tih tehna dik lo thei lo a ni. Midang nena kan inkar teh nan maw? Nupa karah te pawh tunge thiam lo zawk, tunge thiam zawk, thiante zingah te pawh kan ngaihdan ang ni lo thil a lo awm thei. Bible hi teh nan hmang zel ila. Tin, michina kan sawi tawngtai nen khan a inkawp thei a, tum khatah a tih ve ve thei a, chutiang ang chuan theih tawpin nitin vawi hnih vawi thum te kan hnathawhna a ni emaw, hei office tam takah Bible te an inchhawp a hmuhnawm khawp mai, eh chhiar chiah loh pawn Bible a awm hian a thlamuan thlak a, tin office ah te pawh hian dik tak chuan chhiar hman khawp mai. Nilenga hna thawk mang lo a, ti ti mai mai, phone kan khawih chhung hi a rei em mai, Bible chhiar ka hman lo, tawngtai ka hman lo tih hi chu chhuat lam a tling lo. Chuvangin Bible chhiar leh tawngtai te hei tunah hian hi chu khawvel ram pumpuiah hriin min ti buai a, nunphung a buai vek a, a huaua Pathian biakna pawh kan nei hlei thei lo va, heng hi ringtuten hmalam kan pan zel nan mimala Pathian biakna Bible chhiar te, tawngtai te uar deuh deuh ila chu chu ngai hle a ni. Tin a pangana chuan sual huat, sual laka inthiar fihlimna tak tak hei hi a pawimawh hle mai a. Kan hma bakah hi chu kan hma lam pan theihna turah hi chuan Pathian ṭihna tak tak, Pathian pawisakna. Pathian zahna min siamtu a ni, chhandamna min petu a ni, keimahni ngei pawh hi kan nitin nun hi a kutah a awm a ni tih hriatna atanga Pathian ṭihna tak tak kan nei a ngai. Psalm ah te Thufingah te a inziak nasa khawp mai a, a Pathian ṭia ngaihthu te, tin, Bible pumpui hi han en hian Pathian lalzia, Pathian ropuizia a inziak a, keini mihringte chu nep tak kan ni. Thufingte bungria chang 13 ah khan Lalpa ṭih chu sual huat hi a ni tih. Pathian ṭihna chu sual huat, sual haw lovin Pathian a ṭih thei lo. Pathian ka bia tih eng ang mah ila sual kan pal zam tlat si chuan chu chu thil awm ze nei lo a ni ringawt mai ni. Chuvangin Pathian ṭihna tak tak kan neih a ngai a. Lal Isua'n a thusawi hmasa ber, a sermon hmasa ber tih te pawn han sawi hian a dik tho vang e. Mathai Bungli chang 70 ah Sim rawh u van ram a hnai tawh e a ti mai a. Sim tur chuan Pathian ṭihna tak tak, kan Pathian hian sual a hua a ni tih hriatna tak tak aṭang lo chuan sual sim hi a har em em a ni. Mathai bungthum chang riatah khan Baptistu Johanan Lal Isua Baptist dawn ṭumah khan a mi tam takin enge damna te chan an duh an kal lo kal sup sup mai a, mahse chung mite chu a lo zilh hau zawk mah a. Sim hming pu tlakin rah rawh u, a ti. Min thlahtu chu Abrahama a ni tih hi chhuang reng reng suh u, a tih na a ni. Sim hming pu tlakin rah rawh u, a ti a. Helaiah hian ka rilru chiang taka awm thin chu tehkhin thuah remchangah pawh kan ngai a. Hei theihai hi hei kan in bulah mai te pawh theihai kan nei a, thenawm te pawh an nei a. A par nasa khawp mai a kum inah te pawh khan. Mahse theihai par zawng zawng hi a rah vek teuh lo mai. A par dan ngaihtuah phei chuan a hmun za thenah hmun khat vel a rah ang a tih ang tur lek tak tak hi a ni a. Hmun dangah pawh a ni ang a, tin thlai dang te pawh a par zawng zawng hi a rah lo tlat. Chu tak maia chu Johanan helaia sawinaah hian ka rilru a chiang thin. Rah thei khawpin kan Kristianna ah hian kan zei hle a ni thei. Kan inpekna te pawh sang hle a ni thei. Sualsimna insum tang tang, thil tha lo ti lo tura an insum tang tang na kawngah te pawh kan pen thui viau a ni mai thei. Amaherawhchu rah chhuah khawp insimna chu hmuh theih ni rawh se tihna a ni. Ninivi khawsualna ah khan an sual an simna an Lalpa hova nileng hmasa i puan sin a, an Bethelna ah khan Pathian a lungawi a, an thil tih te chu enin maw an awmdan sual te an simna kawngah Pathian a lungawi a, Ninevi tih boral vek a tum a kha a ti leh ta lo a ni. Chuvangin kan hmalam panna zelah hian Sual sim zelna, sual sim zelna, hei thu lar tak a awm a, e chap Chapman-a'n a harhtharna chu dawn belh aiin sim zelna atangin a rah a chhuak zawk a ni. Chuvangin a sawi dik hlein ka hria, harhthar kan duhna hian engemawni dawn belh kan duh tlat a, a dik tho vak chin a awm ang. Chulam aimah chuan Kan sual kan sim zelna Pathian kan tihna tak tak a kha keimahnia a lo pun zel phawt chuan hma lam hi kan pan thei dawn a ni. Thesalonika thawnkhat bunga chang 22 ah khan sual tinreng lakah inthiar fihlim rawh u A ti tawp mai a ni. Sual tinreng laka inthiar fihlim hi ringtu kalkawnga sual thenkhatah a ti lo. Hemi chin hi insim chuan a tawk ang a ti reng reng lo. Bible-in sual tinreng laka inthiar fihlim rawh u a ti tawp mai a ni. Thu lar tak ni chin pawh khan an sawi thuakah khan Rawmbung 12 chang khatnaah inthawina nung thianghlim Pathian lawm tlak ni turin In taksa chu in hlanah ka ngen a che u, Tirhkoh Paulan a ti a. Hemi awmzia tak pawh hi a taksa hlanna hi chi tam tak a awm a, hei kan lam te, kan inkhawm te, a Pathian thu kan chhiar te, Pathian thu kan sawikhawm te, kan taksa hmang zel lo hi chuan Pathian lawm tlak ni tura inserhranna har kawp mai. A tawi thei ang ber chuan taksa hlan nana tha ber chu he kan taksa hi. sual tih nana hmang lova, bungbel thianghlim Pathian lawm tlak ni tura kan taksa hi sual laka kan tihbawrh ban loh a hi taksa hlan nan pawh a tha ber chu a ni. Parukna chuan Pathian ngaih a tha. Timothea thawnhnih bung hnih chang sawm pangah khan hnathawktu thutaktu fel thutak thu fel taka hmuh chu zak tur a ni lo ang bawkin Pathian ngaih a tha a, inentir turin thahnem ngai rawh a ti. Rorelna ni kan la hma bak dawn. Rorelna ni hi eng hun ang elo thlen dawn kan hre miah lo. Chumi hunah chuan kan la inentir vek dawn. Lei tinreng a hma an inpuang ang a, khup tinreng a hma an thing thi ang, Bible in a ti. Chumi hunah chuan hemi khawvela kan dam chhunga Tun huna kan awm dan ang zawng zawngah hian Pathian ngaih a tha a, chu rorelna ni ah chuan kan in entir theihna turin he leia kan awm chhung hian thahnem ngai rawh, thahnem i ngai ang u. Paula'n rinna a kaihhruai thin Timothea hnenah duhsak takin ei thil tih zawng zawng kha Pathian ngaih a tha ni rawh se. Unautu Vawinia hian a pawimawh khawp mai. Eng ang hnathawk pawh kan ni ang, dawrkai kan ni emaw, contractor kan ni emaw, politician kan ni emaw a eng hna pawh thawk ni ila Pathian ngaih a tha a kan inentirna, kan nitin nunah, kan inthenawm khawvenna zawng zawngah hian Rinna kalkawnga hmalam kan pan theihna turin Pathian ngaih a tha a, kan nun hi kan hman deuh deuh a ngai a ni. He khawvela kan tih zawng zawnga hi Pathian ngaih a tha a ni zel a ngai khawp mai. Hebrai bung sawmchang 35 ah khan rinna lawmman ropui tak kan tana buatsaih a nih thu sawi a ni a, lawmman ropui tak min buatsaih sak a, chumi chang tur chuan a nia, he thupui pawimawh tak hmalam pan tih laia pawh hi ringtutena nitin darkar tina kan zir tur a nih takna tak laia pawh chu hmalam pan zel kan ngai. Mathai bung 24 chang 13 ah. A tawp thleng a tuar pei apiang chu chu mi ngei chu chhandamin a awm ang tih a ni a. Chuvangin a tawp berah chuan unau tun huna nang leh kei atana pawimawh ber mai chu he kan dam chhung ah hian kan rin Lal Isua thu awi a, ani in engtin nge A ngaih, Hei hi engtin nge ngaih ang aw? A ngaihah a tha ang em? Pathian ngaih a tha a ni em? He ka thil tih tur hi Pathian ngaih a tha a ni em tih ngaihtuah zel chungin kan nun kan hun kan ngaihtuahna hi hmang ila, rinawm takin hma lam panin nakinah lawmman ropui tak kan chan theihna turin Tirhkoh Paula'n Nun hi Krista a ni. A ka nun hi che ka awm mai mai hi Krista a ni mai. Krista tana nun. Kohhran, Kohhran Pavalai Pawl ten thupui an neih mek a ni a. Krista tana nun. Englai pawha kan sawi, kan tih, kan ngaihtuah, kan nun hman reng reng a hi Pathian ropuina leh Pathian lawmtlak a nih theihna turin chumi kan tih phawt chuan hma lam hi kan pan zel thei dawn a ni. Chutiang a nih theih nan Lalpana thu kan za atan mal min sawmsak rawh se. Amen.